Chibaile ve kule tunchuma chuan mystery thriller film munom tak what lies below kan thir hodonani. Liberty Wells chu tlerol kumsom parukmi summer camp kumtinakal thinani a lekhabu chiara athulai chu camp palut ve tho pakhathian aphalna lama salovin athalak saka awwakin alo staruk tomian aron enamu chuan alai hle a anu dewa chuan anu Michelin ron shruain afanu chu kongtlonin komhlimatuma mase Liberty chuan ale khabu chiar lai chau chungai to a Michelle chuan radio onin afanu chu tinuyan tuma ani cholo ngoi ringa Tomia du ziamang chuan an family a maseni ro cholo phanasal he thung anu dewa chuan ngoi ringin an tlanta a motor chu tidingin Michelle chuan car chun khaltir ta a atira chuan anu chuan a hlau thong dewa maseni chuan a theitur thuina lo changa muang changa khalin anram china zor light intar chu muin thingkunga suthela anu chuan sumlaman har sathi thole a college kalna tora shalan tum thoshila Michelle sanathar bun chu an muta a thilpe ka donani tholo soiwata atopa chuan him takin inan thengta a Michelle bial pathar John le libi te chu atum khatna tan anin muta a atui cheng zo chu lo phein bom te reute libia pe a boman hon chuan bracelet Navajo tribe phau nun na lunga lo oma libi chuan thillu yangai na te shat wanga chu thil chu pe ni tho soya zamel takin ani chuan lom tho lo shila aruma chuan John mu alan moi adu ta hle maya korfwal polein belazan yakil tora in hnuaya pan chuan John chitla chu thliringa akorina khu phak bak atak salo lang chu alo enringa Michelle chuan afanuina hak ngai lo tak thom noin belamu chuan alo fakwata libi chuan engtinian in tondana zot ta thuta anu chuan lo changin varanda thilja ka thutlain John na choron lang thutati a John chuan lo soife in tuichung nung chazir bing me ni thole khwarel thila hars na thleng sut kyanan tum thu soya antum dan tuino pani le vurtlang pakhat manga soifia lai chu meche pani te chuan uluk takin an lo ngai tha a libi chuan John chu a mel du tana athu soi ngai thapa chuan azung chalin asamalo hrual ne unewa anu po chu lo ni ve tho John chuan a thil ei chu hakin a khu ta chiama Michelle chuan pan nain ngai damdil pa chuan a kwa anin kwa lai chuan a kut le lamin John chuan libi dara chul sakin anu itamaya John che dan chu thithiam lo hle a libi chuan a mut phuna chuan John a khoina wang chuan a mu hil lei theilawa tuin turla turin in hnuai lama pana anu pindana tanga thom lo chuak chu sha in manga ina an chen dun thomani kongka hnuai tang chuan a bi ta a mase kongka lam ron pananom chuan rang takin aruma tan phia kongka khar the hilin amu hil der tamaka John chu lo chuakin libi mulai chu aron ena atuk zinga libi tho chuakin chauka pan chuan anu le John lo in chaya mu a lut thut niom tak hian thoma siam ta a Michelle chuan an pathum chuan ponlama hun an man ho don tholo shila mase libi chuan chu mini chu august ni somni pariat an panin special ta kan man chin ani ti ashila an pania man duna du thwa soibo an chuak don ta a anin bulmaya thingbu chu libi chuan swa dur te chi na haya an chung ming kima bom an phum theu chu phor chuaka ale khazia chu fo wangwang no athun ta a abom chu anu pe a mase ni chuan phum tur lo nei velawa libi chulungoi lovin anu chuan kumtin an lak thu tak ngai lo tho soya libi chuan kumtin achung te om to lo tan le khathon ziakin a phum thina ni Michelle chuan a zia to ngai lo na chan chu ano pan lain an chung kwa chuan loma hlo lowain shat wang ani tho soya anin hial nu chuan libi chu ama hun mang turin kal sanga lungan char kang chu kitaminu hi akota ron bakin a hlau chuan ra hlumatuma mase John chuan dangmanin species wang takani tho soya mase libi chuan ase tholo soive thung John chuan ano hum himatum wang ni thu soin thingtang chu choi kangin anhuaya ano ho chu amua libi kota ase na hwa ma chu John chuan alo chem saka atur pai chi ni in ase na no ma chu lo omma ase John chuan a thatle mai don thu soin thildanga soi pui zui tadaya John chuan libi bula chuan annu fa hun be ka ti boy sakwang chuan ngai dam dilin ani chukal bo mai che thajo karin tho soya mase libi chuan lo hnialin an bula umve reng tur chuan ati a ina thlen chuan libi chu anu pumna wanga lo mu bula chuan kalin ama dan wang chuan ngai damadila Michelle po chuan thil tul lo tak tak a soi wang chuan ngai dam lo di let ve in ngai dun tak chuan anom le ta a Michelle chuan libi chu John nen in ne an tum tho shila libi chuan lim taka anu madu sakti chu soive maya mase ni na taka chuan a phor lawani achan chu John chuan anu chu kumsom li pani ani ti shelawin kumsom thum pangami mo ati wangani libi chuan ma se tu species big chu achiar zawa alam hu ngai mi lo ran nungani atuk ver tang chuan John exercise la zo lo ho azup mu a akora phelai ti chuenin John taksa chu moi ti takina enrenga
akhuma chuan muin John an bracelet pek chu en wang nuwa in tur pek adu ta a an basement John an zirchiana anei na mun chu panin kongka kika changtu nomlo wang chuan lut thamain achung chu lo thim veka John chuan libi thom chu shain flashlight chu off turin alo shil ngala light chin keng chungin John chuan ron pan hnaya libi chuan a in tur ken sak chu pek atuma mase John chuan sodium chu atana inna that lo thu soina lo nyala John chuan an tho na mun chu fan puin an basement a chuan aquarium lian tak tak hi alo om cheu maya chulai hmuna chuan na lo thokna sa tak zitani John chuan a sangha khoite chu shil fein libi chuan a soitu le athil soi chunga inom ti tak hian alo thlir dau dawa libi chuan anu nu puya ne tum chung chang chu zotin John chuan miseli chu atana mi special takani thole an him dun thuina lo changa an pani chuan thil nung chidang man an du wangin longham puar thea chuan chuangin dil chun hela libi chuan atun ma chanchina zota John chuan athil man thin ada khom na boma ban lai chuan libi chu ke wan turina ti a libi zirnalam thil huila khom lama atui pui zate chu soya masi chutian in komlai chuan libi chuan athlatin hun be nei ta thuta John chuan muthwai na kor chuan a khuta a libi chu zakina in thlashung emema John po chuan chutia khuringo chungai damadil ve boka anom dan chu libi tan chuan nuam lo tak ze to ni inan thlen chuan libi chu in bual ngala John bracelet pek chu hlipa John chuan a bual pindan kongka churon kika mase libi chuan a shelo John chuan a hi betlat ni mai hian in sha kongka ron kik non le po chuan ala chang ta chuang lo John chu bathroom a chuan a ron lut ta a shower puan zar phena tang chuan libi chu a hnim ta a du tok mai lovin libi thisin kaina akor chu hnim le in achuak ta a achuak thom chu libi chuan sha in an hoi kwal vela mase John chu chuak man a mutalo libi chuan a no thatlo chu ena tuma mase John chuan room avalu chuan alo malis meka John an libi chu lo mel charchara nuam lo tin akal sonta a basement a chuan lu thla kan tuma ma se lo in kala ponlama tang chuan lo tum le a mase eng lo theina zongjong chu alo in char phui vi khelo ni libi chuan John chuan thup nei ni na shita a best friend Marley chu biak pon tuma mase netwa ka thatlo wang chuan a laptop patang chuan biak an tum le a betlang theilein Marley chu anina leng tur chuan a som ta a mase Marley chuan a man lo thole boina omlo zota libi chuan anuin nature lom tak mi mak saklutuk pasalata ne tum thoshila chuti lai tak chuan John chuan kongka ron kikin senui se siam sak chu ron pe a chumi zan chuan amutui lai chu thil eng sen tak mai hian ti hara khoya tanga lo chuange ti en chian an tum chuan John chu dil chunga eng ron chuan pan chuan akal te mu a John chu in him phumin eng chu thim ta a libi chuan a hlau thongin a she thiam lo em maya anu chu kai thon tuma mase har thei tlat lo dilam pan chuan chian turina kala John chuan ron ko thut ta a athil mu omzia an zo chian chuan ani chuan a tho a thu chu soi tamaya libi chuan ngoi ring na kal san ta a atuka chuan anu chuan ron kowa anu chu bolina lo luakina va mu a amel chu dangin a chau mel ngoi ngoya libi chu damdoi dora kala damdoi le pregnancy test kit leitur chuan alo ti a mase libi chu license nei lo thole ambulance ko mai that thu soin John omna chu zot ngala exercise le tora chwa thole darkar khachung chuan aron let man don lo tho miseli chuan soya libi chuan du thlan tur dang nei lovin khochung lampan chuan in khal chuak ta a damdoi dor ko ta chuan John le mei che pakhat kal don lai a muthuta zuya tuma ma se thil le ho manala pek lo wangin dor ngak tu chuan a ko leta ina thlen chuan Marley lo omring chu mu a damdoi peturin anu ruma lota mase John lo ombe chuan o matinuam lo tak zetani Michelle chu mu ha dam theita a John chuan lo ompui tur thu soin libi chwa don chang nge om tak hian John chu nuita a Marley chuan John chu chelawati tho libi shila libi chuan ama zana dila thil mule John omdanina o mati nom lo dan te chu shil veka Marley chu riak turina som ngala mase Marley chuan apa ne na chuan ngai wanga ria theilo tho shila libi chuan moi lo takin John na khoiti Marley shil chuan Marley chu thinrimin Michelle chu engkim a shil don tho soi tamaya Marley le Michelle in bilai chung ithak ru katuma mase sha theilo wang chuan alo mu hil ta deya achan har chuan sitting room a pheya John le anu te chuan anu pan lai thala kan lo ena Michelle chuan libi chu arai tho shil ta a mase libi chu lom ve haulo chu Michelle na mu chuan a thinrim ta a libi chu mi pakopui te soise sakchen wang chuan a hau ta a John chuan Michelle chu kwain apoi lo thu alo chila akwa lai chuan libi chu enin maktak meina mi ta khap ta a chu libi chuan a moin anu chu awa potson ngala Michelle chuan thinrim takina fanu chu benga libi chuan John chu anu kumdik tak chu shilin John chuan lungoi lovin room chu chwa sana tumta a Michelle chuan dang bet wata mase John mi zia chu in thlak ta lok
miseli te no fa chu John chuan hu chuan anin hau chun zom le ni chumi zan chuan libi chuan anin ven tumin thu thlenga chuan a thuwa in chung rangwa ke pen thom chu chain man mo takin tlan chuak ta a anin le avele dil chu flashlight te chhun kwalin John chu mu mai in be se ya engma mu lo wang chuan in chunga let le in anu pindana tang chuan anu le John thom chu sheta a ava bi thak nak chuan John hnung jang chu a chunga thil che thei om ni om tak khian maktaka avun ron pongkwal chu muta a aruma tlan lut wata ven thatle tum chuan anu le John chun lo om to haulo libi chu dil kama chuan kalin dil chunga spaceship ni om tak hi muta a en chian tumin car light chuan a chuna mase car chu chwa pa chuan ati thi thengila dila chuan a lirlu tamaya light chu ti en bilin an en chian chuan eng sen tak ron chwana ni ti ashita a alori nang chen John chu mishing pa ngai ni lo ti ashita marli chu kol ngala ma se basement atanga ringtone ron ni chuak chu shia a chuk thlak chuan basement na light pola wang chuan abana horop mak tak tak in ziak chu mu theita a John an bracelet ta pe kami khani anu chu dar thlang boma atak sa chen ve tui chunga in cheina mu a anu bana po chuan aban mi ang tho horop khalo om ve in miseli chu ron har chuakin a hlau thong ta le a John chu lo chuk ve chen a ke chu thil nung dang lam tak ke ang mai ni a mase rang takin mishing ke angin om le ngala miseli ne tora omek chu panin maksak tak tak mai hianin asham ta a miseli chuan naw shingin thil nung mak tak John ke vun omang chu ashing chuak ta a thok lo wang chuan mangang takin John chuan thok tir tumin dil kama chuan a pom pheita a libi chuan tuk ver hlian na chu tlem putlai ne enta a John chuan a taksa tanga thil eng pol ti chuakin aka chuan chu thil pom ka chuan a thun lut la hi mu a libi chuan miseli ron be na chu phelatuma kongka kal ngal bok ponlama chuan thil nung mak tak tak sham ri a sheboka marli phone chu muin 911 call atuma ma se anin chunga signal lut tur dan na call awa muta a John chuan lo du wangin libi chu thataka bia ka tuma masia thinrim na chu chhuakin alandan chu thlak ta a John an tuk verati ke lai chuan libi chuan khol chu lo chu chhewe meka libi chuan sangha chi khatin marlian elai awa mu chuan alau zwal ta khermai doka noya bi ru chu John chuan man thutin aka tang chuan ram sale ang taka seim hi arun ti chhuaka mase lo beiletin chida na bucket chu lain abunta a chu John chaklo na lai taka lo ni miseli le libi chu an tlan chuak ta a miseli chuan athu soi oi saklo wang chuan libi ne chuan ngai damadila tan chha tumin an tan ran chu anu chu tlupal ta a tu mo hian libi lu chu be khian aron tuam ta a libi chu leinhoi pindan chunga ron thang harin huar be tlatani John ang cha chu anron langta sup supa chu pindan bang chu an chu chia a dar thlang chunga mishing thito taksa an khung dia chu libi chuan a muta a libi chu hlawin a che ta wak waka pakha chuan ron pan nain thil pol eng chu ataksa tanga ti chuakin libi ka chuan thun luta libi chuan lem du lovin atang na sal he a ma se lem lui tirin libi chu ni khoshel lovin a omta a aron than har chuan amaya chuan hliam nein diamond shape dar thlang bom chung a hian lo om renga lau thong takin tal wak waka chumin hu chuan maksak le ngei om tak hian ron nuita a hei chu tlemin kan ti follow dewin ka sia atop dan hi du om lo de utlat ka channel te lo en fu ve a i du zong te ka lo ni chuan min subscribe a like le comment te min lo pe ve chen turin kan som nun le che